Vur thlipui tleh lai niin sakawr rual te chu eng thil nge tih hriat si loh hian a rawn ti chi ai a. Chu thil hmuh theih si loh chuan ran in lama beram rual te chu rawn luh chilh lehin an insaseng thuai thuai a, mahse an zinga pakhat chu a tlu tawp mai. Fa nei thei lo, nu Parek, Ingvara leh Marei te hi Iceland tlang rama cheng an ni a. An huan lo ram leh an beram rual te enkawl chu an hna ber niin an khawsak pawh a sang lo khawp mai. Hmun fal taka awm an nih vangin an nupa chuan hun hmang dun rawtin a chul chul an thawk bawrh bawrh thin a ni. Tlai khat chu Marei chuan an beram naute chhinchhiahna a siam sak mawlh mawlh pahin kum dang zawng aia an pun belh deuh deuh thu te chu a pasal hnenah chuan a han hrilh a. Ingvara erawh chuan sum khawralna tur an nei em em chuang lo bawk a, an beram te chu pun belh lem lo mah se pawi a ti hran lo. Marei chuan an tractor a chian loh thu chu a hrilh leh a. Ingvara pawh chuan thlai chin a hun leh tak tak hma a, siam vat a ngaih thuin a lo chhang ve bawk a ni. Nikhat chu mak tak maiin an berampui chuan a taksa beram chanve, mihring chanve ni tho bawk si a rawn hring tlat mai. A danglam em avang chuan ran in atanga chawi sawnin inchhungah an la lut ta daih a. Fa dang an nei lo bawk nen naute ang maia chei bawlin a hmingah Ada tiin an vuah sak nghe nghe a. Murray phei chuan duat taka awi hluau hluau rengin rei lo teah a fa ang tak takin a en der tawh a ni. Ada hringtu ber Berampui chuan a no chu koin a hram a hram thin a, mahse pek kir leh chu an tum hauh lo. A nupuiin beram no fa ang maia a pawm ta chu Ingvara chuan a hmuhin a lungchhiat thlak a ti em em a. Fa an neih ve lo avang chuan a rilru na thar hlein a ṭah phah hial a. Mahse, a nupui rilru tihnat a hlo avang chuan a tawrhna leh lungngaihna chu a thup tlat thung a ni. Nikhat chu an tractor a siam lai mekin a nui chuan hlauh nei ni awm tak hian a rawn vir sek a. Mahse eng thil nge a nih a hriat theih mai bawk si lo. Hun a liam zel a, Berampui kha a no hruai tum ni awm tak hian an tukverh bulah te chuan a rawn kal ta sek mai a, mahse Murray chuan a lo hnawt kiang thuai thuai thin. Tukkhat chu Murray hnathawk tura a chhuah hlanin an pa chuan an Beram no chu a lo awmpui ve a, chutah a tum loh deuhin A chhuak ve tur chuan an kawngkhar a khar theihnghilh tlat mai. An hnathawk haw ina an han let leh chuan Marie chuan Ada chanchin a zawt thuai a. Ingvara chuan a ti mut thuin a lo chhang ve vat. Mahse a room a an va thli thlai pawh chuan an hmu ta reng reng lo a. Marei mang ang lutuk chu an pa chuan an hmuh leh vat tur thu hrilhin a han hnem leh rih thul. Hmun tinah zawng chiamin an hmu thei chuang bawk si lo. Reife hnuah ran in lamah thawm hriain an tlan phei thuai a, an beram no a pui bula lo muthlu chu an hmuh rual rualin a pui lak atang chuan chawisawn nghalin vawt a tih hlauhin an tuam phui thuai thuai a. Naute ang chiahin an sawngbawl a ni ber. In lam an panpui leh tur chu Berampui bawk khan a rawn zui ṭal a, mahse Maria chuan lo vin tuarin a hnar bo leh ta a ni. An naute an han hruai haw leh takah chuan an thaw veng huai mai. Hun a liam zel a, Maria chuan a fa ang tak tak leh mihring ang mai a chei bawlin a atchilh tawh hle a. Ada kiangah chuan a hun tam zawk hmangin a tel lo chuan a awm thei tawh meuh lo. Vawikhat chu Murray chuan mangchhia neiin an beram rual lo inhawr khawm tuau tuau lai a hmu a. A rawn harh hnuah hlauhthawnna nasa tak nei zuiin Ada chu an rawn chuhsak mai ang tih a hlau zek zek tawh. Chutah chhuak ru zal zalin Ada hringtu berampui chu a va kap hlum ta hmiah mai le. Maria-in beram ruang a phum mawlh mawlh lai chu tlawh tum a rawn kal ve mek, Ingvar-a unaupa Piotr-a chuan a lo hmu kar leh nghal. Ran in lamah chumi zan chuan a riak nghe nghe a, chutah a rawn harh chuan beram mihring ni awm tak hi a rawn hmu riai riai a, mahse a bo leh nghal daih avang chuan a mumang ni turah a ngai mai a. A hnu deuhah pawn lama hnathawk a unaupa Ingvar-a chu. Rawn pawh hmasain rei tak hnua an han inhmu leh chu an hlim ve hle. Yingvara chuan inchhungah hruai lutin Marei chuan eitur a lo buatsaih zung zung a. Chutia dawhkan an kil mek lai chuan Ada pawh a rawn dak ve dek dek. Chu veleh Marei chuan Ada chu ko pheiin Piotr-a hnenah chuan a inhmel hriattir ta a. Piotr-a chuan mak a tiin a hrilh hai tak zet. Mahse engmah a sawi rih lo thung. Marei leh Ada an inbual hlanin Ingvar-a chuan pawn lamah rawng a lo hnawih ve mawlh mawlh bawk a. Piotr-a rawn lut chuan Marei te nufa infiam vel chu rawn thlir ru dauh dauhin a unaupa a rawn luh veleh a lo chhuah chhal ta nge nge a. Mahse Ada chu an nupa hlimna ber a nih miau avangin Ingvar-a chuan a unaupa ngaihdan chu engah mah a ngai lo. Piotr-a chuan sawipui ngial a tum pawn Ingvar-a chuan a duh chen chen a awm theih thu leh mahse an mimal nunah erawh inrawlh hauh lo turin a lo khak let ve hlauh thung a ni. Maria-i pawn Piotr awm dan chu a hmuh hmaih bik lo va. A pasal hnenah eng chen nge awm ve reng dawn tiin a zawt hial a. Ingvar-a erawh chuan a unaupa chu a chhuak rih mai dawn lo tih hre chiang hlein a chhan pawh a pawisa batna te laka ta biruk nan a rawn pan fo thin vang a ni. A tuk lamah hna an thawh ho mek laiin an uipa chuan chi dakin Ada chu a lo thlir dauh dauh a, hlau tih hriat tak hian a tlan chhe rang hle. Nikhat chu an chhek in Ingvar-a te unau chuan an tihfaina lamah an drums hlui te chu hai chhuak hlawlin Piotr-a chuan a han play chhin vel a. An sirah Ada zei vak lova lo insawi ve lawih lawih a han hmuh te chuan a ngei thei lovin a bul hnaia awmtir ve pawh chu a duh meuh lo. Chutah deuh sawh tih hriat tak hian hnim hring te chu a lo ei luih tir thul. Mahse Ingvar-a chuan rawn hmu hman hlauhin a ngaihdan a ni lo khawp mai. Vawikhat pawh Murray te nupa an mut hlanin Piotr-a chuan Ada chu a lo chhuahpui daih a. An kal hla ta maw tihah kahhlum a tum ta mai. Mahse Ada hmel pawi sawi lo tak a han hmuh chuan kap thei ngang lovin a rilru thlak leh ta zawk a. Murray rawn harh chuan cart chhungah Ada a awm lo tih a hriat veleh mangang takin a rawn zawng nghal a. Mahse a beisei hauh loin Piotr-a nen inngheng riala an muthlu lai chu a rawn hmu a. An naute chu a pawmpui ve tak tak ta ngaiin a thaw veng huai mai. Chumi hnuah amah chauh chuan thlan lamah va kalin Ingvar-a nena an fanu thlan a lo awm reng a, fanu Ada tih hming pu an chan tawh a lo ni. Ingvar-a ngei pawh hian an fanu boral ta chu a la sun em em reng a, an beram no enkawl chuan an fanu a hriat chhuah tir fo va, an nupa chuan an inhnem tawn mawlh mawlh reng thin a ni. Piotr-a pawn Ada chu ngaina tawh hlein a chhuahna pawh a hruai ve ta fo a. Chu chuan Murray te nupa pawh a ti lawm hle. Sangha an man pahin Piotr-a chuan Ingvar-a nena an naupan lai chanchin te a hrilh ve mawlh mawlh a. Ramsa ang ngawt chuan a en tawh bik lo. In lama an let leh tur chu an tractor kawng lakah a chhe ta tlat mai. A siam theih mai lo vangin Ada chu ke in a haw pui ta ringawt a. Tunah chuan inhmir nghona engmah awm tawh lovin an cheng za a. Engkim chu a pangai rih viau. No dawma an lam zak zak hlanin Ada chu a lo tei chhuak daih a. Chutah le a hring tupa dik tak ni ngei a lang a tawng ta tlat mai. Marei leh Ingvar-a te ang lo takin ama anpui dik tak a han hmuh meuh chuan a thlir duh dauh dauh hle a. Inchhung lamah Ingvar-a rui lutuk pawh a lo chat thla zui ve daih bawk. Ada inchhunga a rawn let leh hnuah a pa ngheng rial a rawn mu vein a thil hmuh chuan a rilru a luah hneh hle. Lehlamah Piotr-a chu a pa ngai tawh viau emaw tih laiin a unaupa nupui chu a lo beisei leh pek a. A vawi khatna mai a ni tawh lo lehnghal. Mahse Murray chuan a lo hnar zel bawk si a. A tawpah a tih ngaihna hre lo chuan Ada hnenah a hringtunu a thah dan zawng zawng kha a hrilh vek tur thuin a vo ta khur khur a. Chu veleh Murray chuan lem changin a han fawp der te te a, room pakhatah nam lut thutin hawnsak tura a ngen lawm lawm pawn a hre lo der ve hmak. A tukah va kai tho lehin an in chhuahsan tur chuan a ti ta a. Amah ngei chuan a phur chhuak nghe nghe a ni. Ingvar a rawn harh chuan a chhungte chu a rawn zawng ruai a, ei da chiah lo awmin a pa breakfast tur a lo siampui ve nghal mawlh mawlh. Maria chuan Piotr-a chu bus stop hmasa bera a chhukpui hnuah Ada chu an tana thil pek hlu tak, nun bul an ṭan leh theih nana puitu a nih thu te chu sawiin Piotr-a chungah chuan thinrim viau mah se pawisa tlem a zawng pein a kal bo tir ta a ni. Ingvar-a pawhin an tractor chhia siam tumin Ada chu a lo va hruai chhuak ve a, mahse a chhiatna lai a hriat theih mai lo vangin Ada-i kai chung chuan an let leh ta hnak hnak a. Chutih lai mekin Maria-i pawh thlamuang taka an awm ve theih tawh ngei beiseiin a rawn kir ve mek a. Mahse in a rawn thleng chauh tihah silai puak thawm hriain thawm awmna lamah chuan a rawn tlan phei ve nghal. Beram mihring palian zet hian a nui leh ingvar a nghawngah tak a lo kap chu niin Ada erawh engtin mah a ti na ve lo. A pa hliam tuar mek bula a bei hle hle lai chu Beram mihring chuan a kutah rawn chelh sakin a kai hrang ta daih a. A pa chu kalsan a hreh hle a ni tih hriat tak hian mittui parawl kuangin a rawn thlir let vawng vawng a. Yingvara lah chu a che thei tawh bawk si lo. Beram mihringin a fanu Ada a hruai bo lai chu rilrunna takin a thlir liam a ngai ta a. Maria rawn thlen meuh chuan a hliam tuar lovin a nupui awm a bei chung chuan a boral ta nge nge a. Maria rilruna lutuk chu tap hawm hawmin a hmangaih a pasal leh a naute duat em em Eidai te chu a chelh ding zo ta lo a ni. A tawp ta.